mình lo khét thiệp là request sit tamang ren ko me ka hunina dai lawa tin chu ba ka han en mai tu ra om lo chuan hla dang thalai la te mo engom ni khala hang a kha a siak en tu ra om lo chuan ka lo thiam mai big box si lo ke ka lo man lai deuh to bok nen hian chu min hriat thiam angai khop mai rem chan dan nang angin kan ti ve mai zelani Steven Messi hian Christian level number zali somni pare Hmangaih zual che khadu ti hiran request ha chang khathi han salukila tha ome Hmangaih zual che khadu la pa isu khadu sam ni se Hmangaih zual che hey ka dil fowang Hmangaih zual deu deu hi Hmangaih zual che Hmangaih che lom na le thamon na ka zon thin kha I ne na chau ka hu lom na kim chu hey hi ani fowang trong trai na te zong Hmangaih zual che Hmangaih che hela hi asap la chuan more love to thee o Christ ti ani idu to le phot mayang